pasal nei hlim ini a nau pai mai theilo lo nei na man mek chem inin nei na po lo rei ve ta a nawila pai mai lo awangin in dom kun mek em lo lungai lutuk lo phot te engkim bul le top chu pathian ani rualin tun truma hian mihring thiam na hmanga chithla mal som na dong tu ini thei dan tur soi kan tum don ani ahma sabera chon hei hi hria ila du hun huna arai thei ngot lo ti hi me chetan rai thei hun bibi ka oma chu fertile day ti ani a aum zia chu chibomin chi aron chuatir hun ti na ani a ovulation period antibok chibomin chi aron chuatir lo chuan arai thei lo ti na ani chu rai thei tura chibomin chi aron chuatir hun ovulation period hriat hi pawimawh hle a hriat dan awlsam ber chu i chhut lok dan atanga thlabi i nei le hun tur thlen hma ni som pahnih atanga ni som parukin kara khan ovulation period hi a thleng thin thlabi i nei in kara ni som hni pariat atanga ni som thum atla thin ani chuan thlabi i nei tran atanga chiarin ni som na atanga ni som pariat na in kara rai theina chan sa sang hle ti hriata man tangkai tum tur ani mi thiam te chuan he mi hun chung na chuan nu panun hi ni tin voi khat emo voi hni emo tal man ngei tur ani anti tuna kan soitak man thiam lo tan chuan chibo matanga chi lo chua hun hriat dan om ve boka chung te chu tai ding lama emo veilama emo na riai aron om thin ser atangin tui fim le hnang a chuak fo bok nu panun man chak na alo zual sot thei bok hetiang hi alo om ani chuan ovulation period ani thei ti hriata nu pa a hun hlu bo pel lo tum tur ani eile in hrisel hian nau pai chung changa po ngong alo nei phavek mai rai tumna rilru put lai chuan eile in hrisel le tha eya in uar tur ani a abikin theihna antram hel eite broccoli te ei uar tur ani apple te balhla te serthlum te artui chum bong hnute thur khal thei te khokher dal belam reng chang phut le bu te hi ei war hle tur ani dora zor awlsam taka ei mai thei kamram te chome rep lam shim te thil thlum te cold drink te hi eya in lo tur ani eile in hrisel le tha chuan thal betui hnang omza tur dik tak asiam chuaka naute hrisel neina kong awlsam ani raitum hmeichhia reng chuan folic acid an ei ngei tur ani a ni tin microgram zalital ei hi du thu sam ani nge mithiam te chuan folic acid hi rai ma ei tran hi a tha a rai tir thlenga ei bok tur ani anti hei hian naute piang sual tur awenga naute hrisel tha nei na ani bok meiche thau lutuk tan rai har sa hle mi thau lutuk emo mi cher lutuka emo chuan pangti peng thunun tu thal betui hnang alo in buk tok lo thina hei hian ovulation ati khotlai thin ni tin darkar chan ve tal zoi muang in ke kal thin tur ani a hau tak lutuk lovin taksa zik marle taksa zoi kal pui bok tur ani a eile ina in shrek vak le na sataka taksa zoi vak te ti lo tur ani thung rilru ha hian chhul na tho thlengin hong ani rilru a ha lutuk chuan chibomin chi asiam chuak lo hial theia meiche thlabi nei asukuk vek thei bok ni kha chungin darkar saria tanga darkar ria talmut hil tur ani a zana phone man tlem bok tur muang dam dapin chuap fan to pa thok lak lui fo tur ani a bing taka ngai tuana zoi fo a thabok ngai tuana dam le muang cher chor put hi taksa hrisel na kong pawimawh tak ani naw pai awlsam na tan le naw hrin awlsam nan te fa hrisel neina atan te a thil pawimawh soi hmai hau lo tur chu meizial zuk lo hi ani a zumek ni po in sim mak tur ani zu in po thil hlo om tak ngong ane na sat zia soi chua sen lo hial khopa thalo ani a doctor te choni lo dam doi reng mani thu a e mai lo bok tur ani ti lo tur kan soite hian meiche chi in siam tur ati tlem theya a siam chua po a hrisel lovin naute hrisel lo nei thlengin ngong anei thei ani thuk tak taka ser kwa hi silfai lo tur ani a chemical product man mia lo bok tur nu panun man zo minute so matanga som panga chung zang thala mutha dam tur ani a
rei tak chung khup tom mi alo bok tur ani thabi period nei amu mal lo emo period nein anaviau emo period nei hun atlai tial emo ani chuan me chelam thiam bik doctor gynecologist panvat tur ani chiboma bok tereute te tam tak om nat na PCOS te thyroid nat na te zun thlum nat na te hian rai theilo na te athlen ve thei awangin doctor pan ngei tur ani bok naute pai konga hian meichia chawin mo phur lova a pasal pointi tur tam tak anei ve raipuar pasal ni tumte chuan ei tur hrisel an ei war ve tur ani a mezial zuk le zu in ban san mak atul bok ke korte thol hak war tur ani a tuiloma in bualte warlo tur ni in lumpe chuak thei khole digital man ruwa hnai chillo bok tur ani kan soite hi zomani chuan boss pam hrisel alo in siam theia note hrisel tha nei na kong pawimawh tak ani phave hial ti hriat a tha meichia kum som thum panga ya no pang ini a I pasal ne na tlang in ni boka in nei atanga kum khat nuwa po irai hau lo ani chuan doctor pan a hun ti hria in thlaphang mai lovin doctor panang che chutiang bokin kum som thum panga aya upa ini a kum khat nuwa po naw ila pai lo chuan doctor pan ngei tur ti lo hredon nia hetia kan soya wang hian thlaphang taka tur ti na ani lo wa en kol na hole mol mang tak mangin mitam tak chuan naw an pai zui ta fo ti hi hriat tur ani nu patam tak chuan nun phungpa ngaya hunan man lain awlsam takin naw an paya faduam tak an hring mai thin mi then khatero naute ot ngoya hun mang mek raipur ming soirik ruala thik na rilru hial pu khopa rai chak me che khongai thlak tam tak an ve bok naute la pai ve mai lo ini po in do thei tak le rilru hrisel tak puchungin shram la trong trai na ne neng kim chunga ro rel tu hne na dil na lo thlen zela tuna kan han soi tak thutlem te zom chungin hun lo mangla itana thatur chu alaron in her chuak nge yang